Mi thenkhat chuan hmel tha deuh te, tlem a ngo deuh te, tin tlem a lian tha deuh te, khatiang kha a nuam bik riau dawn a hriatna kha an nei thin a, chumi ni vang chuan khatiang kha an ngai pawimawh thin a nih chu, a thil a kha an ngai pawimawh thin a nih chu. Amaherawhchu rilru lam zir mite chuan kha a thil a ni lo khan kan rilru zawk hi a nawm leh nawm loh innghahna chu a ni zawk ta a ni. A mawi a tih zawng leh lian tha leh ngo a tih nuam dawn ang ang va ngai kha chuanin kha a va tih hlawhtlin khan a ngo vang a ni emaw, a len tak vang a ni emaw a nuam ni lovin a rilruah kha khami kha nuam dawn a hriatna avangin a rilru zawka khan nuam tihna kha a pe chhuak ta a ni chu. Chumi chian em em na chu tunah hianin entirna ka rawn sawi ang a. Ngati nge Mizo nula ngei mai hi a hmuhnawm bik riau a kan hriat kan rawp bik riau zel. Mizo nula hnute a nia maw khang kha hei en va chak riau na ngati nge kan neihna chhan. Google ah zawng la tam lutuk alawm duh chuan amah chu Google a duh duh a kan en theih sap ho ni lovin Mizo pui ngei mai kan zawna kan en chak tlat na chhan chu Mizo Ta ah kha a hmuhnawm bik ni lovin helai kan thinlung zawk ah khan Mizo ngei mai ah kha engemaw tak khan a ngai tlat mai a ni. Chumi ni vang chuanin kan thinlung zawk kha kha va hmuhnawm tihna kha a thil ah ni lo khan kan thinlung zawk ah khan a awm ta tlat mai a ni chu. Chu chu mi tam tak hian an hre thin lova a rawn ti a hei kei pawn mi sawi tawh hnu ka sawi chhawn ve tho a ni a. Amaherawh chuan tehkhin thu sawiah chuan a tha khawp mai. Tin Mizo ah pawh Mizo nula satliah ai chuan tlem a kan star deuh te kha chu hmuhnawm bik riau ta a nih chu maw? Chu chuta tang chuan kan hriat thiam ka ring a. A bikin mipa hmeichhia pawh an ni ve maithei a, mipa tam tak chuanin kha a thil a kha. A nawm leh nawm loh innghahna an ngai thin a ni. A ropui leh ropui loh innghahna te pawh a ni ang chu. Amaherawh chu a nihna takah chuan kan thinlung zawk kha pawimawh ta a ni. Kha i kawppuia kha hmuhnawm riau leh lungawi thlak riau tura i thinlunga kha i set thei lo nih chuan midangah i zawng vat dawn tihna a ni. Chutiang chiah chuanin a lian tha tha kha a ni ringawt lo va. Hmeichhe tan pawh maw mipa tan pawh nute lian deuh te kha a ni ringawt chuang lo a ni. Min ti phur thei riau anga ngaih kha khami ngaihna kha neih ringawt loh tur a ni a. A pawimawh zawkah chuan kha a thil a ni lo khan kan thinlung zawk kha pawimawh a ni tih hriain tun tumah hianin kan kawppui te a ni emaw kan nupui pasal te kan lo iai mai thei a. Maw tunlaiah ṭhang thar chhuak ṭha tak tak mai, ngo fel fai no tak tak mai, ah a pilh mai ang a tih tur khawpa no te an rawn chhuak nasa tawh em em mai a. Khang ho kan en kan en khan kan kawppui ni mek te kha va iaina kha nei a awl em em mai a. Amaherawhchu khang kan va hmuh ah no ṭha tak tak mai ah pawh kha va nihpui mai la, kan thinlung zawkah kha mi a dang zel Temchhin va chakna awm a kha kan tih reh chuan loh chuan kha pawh kha va nei mai la, rei lo te ah a dang zawk a kha eng emaw dawn riau nuam dawn riau a hriatna kha a rawn piang zel tho a ni. Chuvang chuan tuna i neih ah khan tuna i kawppui neih ah khan lungawi la, chutah chutah chuanin nuam tih tak tak na maw eh ka kawppui tuna ka bialnu ka bialpa bialnu bialpa chuan a la him lo deuh maithei a, ka nupui pasal ah pawh hian A lo ropui hle mai, a lo nuam hle mai a ti kha i tawng thei dawn a ni. Chumi tur chuan i thinlung kha pawimawh a ni tih kha tun tumah in ka rawn sawi duh a ni. Ka rawn sawi berah chuan a thilah a innghat lo va, i ngaihdanah zawk khan a innghat a ni tih kha tun tumah hianin ka rawn sawi duh chu a ni.